Tawnmang Lasi, Pasaltha Sawiluaia, Bungsawm pathumna. Zanriah an han ei chu sanghal sarep chhum leh a bawl a bawl an ṭam tlak leh behlawi hnah bai nen puar el evin an ei tlang hlawm a. Sawiluaia leh Thuama chu an chawlak pawh a ṭha dun na ngiang mai le. Duh tawka an han ei dun tak tak mai chu Lianmawi te unau phei chuan hmuhnawm an ti leh lutuk a, chaw eina chang pawh hre lovin an en tlawk tlawk mai a ni. Sihzawl lal inchhungah erawh Saibual khaw lal khawnbawl upa pahnihte chuan Lallura hnenah chuan an rawn kal chhan ber chu thu zai zap tak chungin an han sawi tan a. Hrangkunga chuan, Hei le, kan rawn kal chhan chu nang pawhin i haiin ka ring bik hauh lo va, duh nei lenin kan rawn leng ta tak tak chu a nia, Builung tawk ang em chuan min kirtir lovang chu maw? a han ti charh charh a. Lallura chuan. Chutia nang mi nangni meuhin in rawn ti tak tak te anih ngai chuan a rem lohna sawi tur kan va haihchham duhawm ve aw. Engpawh ni se amah Saingurpui pawh han be ve chhin reng reng ula, anin a hnial loh phawt chuan keini nupa chuan kan rem ti thei mai ang chu a han ti a. Amah vek chuan a fanu chu han kovin, Saingurpui hetah lo thu ve lawk ta che a han ti zui nghal zat a. Saingurpui pawh chu a pa bulah chuan a rawn thu ve thuai a. A pa chuan, Ka fanu, i hriat angin Lal fanu i ni a, nangni ang tan chuan Sailo Lal fapa ngat lo chu pasala innei a thiang lo tih pawh i hre chiang hle in ka ring a. Hei tuna inleng duhawm tak mai kan nei a, i nu leh pa te hi chuan sawi rem mai che u hi kan duh dan a ni. Nang pawh nula puitling tak tak i lo ni ve ta in. Pasal nei lo rual lah i ni tawh hek lo. Palai te awm lai ngei hian i rilru han sawi teh. A nih loh chuan keiman thutlukna ka siam mai dawn a nia a han ti a. Saingurpui chu a han ngawi vang vang a, sawi tur a haihchham kher mai. A tawp a tawpah zawng harsa ti tak chung hian, Ka nu leh pa in tha in ti ang ang chu ka pawm e, a ti a. A tho nalh a, leikapui lamah a chhuak ta daih a. Lallura chuan a fanu chu thlir zui vang vang a. Chutah Saibual khawlal upate hnenah chuan, Awle, ka fanu pawhin a rem ti ah ka ngai e, a han ti a. Chumi zan chuan man leh mual chenin an sawi rem ta nghal a. A tukah chuan Sihzawl khawlal inkawm char lamah chuan Saingurpuii leh Lalkunga chu an inkhar. Khunga favang ni eng mawi tak chuan tukverh atangin a rawn chhun eng sut a, Lalnu ni tura fiahna ah hian an taksa zawng zawng te inkheh fai vek a, an taksa bung hrang hrangah kut chuk emaw ser eng emaw te a awm em tih a kim taka inkheh fai a inchik hi an tih thin dan a ni. Lalkunga chuan Saingurpui taksa bung hrang hrang te kim taka a en hnu chuan Saingurpui chuan min duh angem thawp sat hian a han ti a, Lalkunga chuan ka duh che tih pahin Saingurpui chu a pawm ta chawt a, an dinhmunin a zir bawk a, an innep zo ta ngang lo ni tur a ni. Lalkunga chuan Saingurpui chu a bawhthlu ta riai riai a. A tukah chuan Lalkunga leh a ṭhuihhruaite chu an khaw lam panin hlim tak leh hlawhtling inti tak chungin an haw leh ta sang sang hlawm a. Kawng lakah harsatna em em tawk lovin an khua chu dam takin an thleng leh ta a. Saibual khaw Lalpa chuan a fapa te chu hlim takin a lo hmuak a, thu dang pawh sawi hmasa lo chuan, In nula rim chu eng ang awmin nge han hmuh tiin a han zawt hmasa ber a. Nalkunga chuan a taksa ah chuan engmah sawisel tur ka hmu lo na a, mahse ka rin ai mahin hmin sapu tih a inhria tia a han chhang chu a pa chuan Chu midang lakah pawh maw a lo ti var a. Lalkunga chuan ni teh suh e a, Sailo lal tlangval hmuh phakah an awm si law, Hnamchawm tlangval te chuan a zunzung ral khat atanga an hmuh mai pawhin hahipin zuk han sawi a, kam khat te a be ngam pawh an awm ngai hleinem tia an chhan ve atang chuan hlim takin an nui ta dar dar a. Hahzu te chu hlim takin an inho va, mo neih hun tur te chu an sawi tlang ta a. Saingurpui pawh pasal nei tura inbuatsaih a tul ta si, a hmel erawh a hlim lo a ni. Sawiluaia kha a lo duh ru ve em em a, mahse ani Sawiluaia lah chuan eng vakah a ngai ve si lo. Bakah Sailo Lal fapa ngat lo chu a pa hian nei a phalsak dawn lo tih pawh a hre chiang ve hle si a. Hei vang hian a pa thu pawh kha hnial duh lo a ni reng a. Sawiluaia lah chu lal in lamah a rawn chuang kai ngai tawh hek lo. Lal fanu pasal nei tur chu ngawi renga thlah liam a tum te pawh ni mahna. Nikhat chu Saingurpui chu a thiante nen intihhlim turin Hmawngbuk luiah an kal hlawm a. A nula chhung a rei tawh dawn lo bawk a tiin Lallura te nupa pawhin engmah ngaihthat lohna nei lovin an lo phalsak ve mai bawk a. Chu bakah Hmawngbuk lui hi khua atanga hnai te lungvawm phak lek a nih avangin ngaihtuah awm em em tura an ngai lo pawh a nia nge ngaihtha takin an kaltir ve mai a. Saingurpui te ho chu hlim takin Hmawngbuk luiah chuan an cheng a, tuite chu intheihin an nui ar ar hlawm a. Chutih lai tak chuan pawi pasal tha pahnih hi an rawn lang thut a, hmeichhe ho chuan, Ral, ral tiin an au nghal vak vak a, pawi pasal tha pahnih chuan Saingurpui chu an rawn thlur bing nalh a, a kut chu phuar sak mawlh mawlhin pakhat chuan zo zet hian a han pu nawlh a, ramhnuai lamah chuan a kal bopui ta nghal a. Hmeichhe ho chu khaw lam panin chak takin an tlan a, Lal hnenah chuan chanchin an hrilh ta nghal vat a. Chu veleh Lal ina dar khuang chu an tum ri vu vu a, chanchin hria apiang an rawn pungkhawm nghal a. Lal Lura chuan, Thui an la kal hman hauh lovang, tlangval zawng zawng inko khawm ula, khan zawng zawngah tlan khalh ang che u a han ti zung zung a. Val upa ten rem an han ruat a, pasal tha ten hma an hruai a, Pawi ho kalna lamah chuan an tlan liam ve nghal zung zung a. Sawiluaia pawhin chanchin a hriat ve leh hmanhmawh takin a insiam nghal sawk sawk a, pawi ho um tur chuan a chhuak zui ve ta nghal a. Kal pah chuan thil tam tak a ngaihtuah a, hetianga pawi hovin chet an rawn la ngam mai chu mak a tiin an thiante phuba rawn lak an tumna a nih loh vek pawhin sihhmuhtu an awm a ni tal ang tiin a ngaihtuah rilru neuh neuh va. Saingurpui chu a ngaihtuah rilru khawp mai. Hmawngbuk lui a va thlen chuan tlangval eng emaw zat hi an lo awm hman tawh a. Kaisanga chuan hmun hrang hrangah tlangval ho chu a sem darh nghal zung zung a. Sawiluaia chuan pawih ho hnu hma chu a han bih vung vung a, mi pali vel niin a hre tlat mai. A rin dan chuan Saingurpuite tui cheng hi an lo en thla reng tawh niin a lang a. Mi pahnihin Saingurpui an va buaipui chhungin midang pahnih chuan an thiante chu an lo veng ni awm tak a ni. Engvanga Lal fanu kher kher chu rawn bitum nge maw an nih chu le? Khatia Buanzawl khua a Pawi ral ho nen an inbeih zawh hnu khan Buanzawl khaw mipuite chuan Pawi hovin an rawn er let leh tur chu ngai ngam lovin an khua chu rauhsanin Sihzawl khaw lamah an pem ta vek a. Lalkhuma te nufa bakah Saineka te chhung erawh chu Tiau ral pawi lalte bel turin an chho thung a, Dawn khuaah lutin Sukte lal Sanpiala kha an han bel ve chawt mai a ni. Sanpiala hian a unaupa phuba chu lak ngei a tum ruh hle mai a, Lalkhuma remruatna angin rawl ralin pasal tha rual khat an rawn che chhuak a, an zingah hian Saineka fapa Lalnghenga pawh a tel ve nghe nghe a, Saingurpui mantu tak pawh kha Lalnghenga hi a ni nghe nghe a ni. Sawiluaia chuan rindan pakhat a nei tlat mai. Ral ho hian Buanzawl khawhlui lam kha an pan ngeiin a ring rilru deuh tlat mai a. Buanzawl khua atang hian Tiau lui hi ni khat kal vel lek a hla a lo ni chhap bawk si nen. Ral ho tan lah Buanzawl khua atanga Tiau lui kan chu a awlsam hle bawk si. A rindan chu Val upa Kaisanga hnenah chuan a han sawi a. Ani pawh chuan dik hle in a lo hria a. Tlangval 20 rual zet hruaiin Buanzawl khawhlui lam pan chuan an kal ta vang vang a, an lal fanu chu him dam taka chhan chhuah leh ngei an tum ruh kher mai. Buanzawl khawhlui an va thlen chuan khua a thim chhalh tawh a, Buanzawl khua hi an rauhsan hma khan an hal vek mai a, chuvang chuan inding pakhat mah hmuh tur a awm tawh lo. Khawlai vel pawh chu a lo hnim hman hle tawh mai a, lung pawh a ti chhe thei rum rum zawk hial a ni. Rei vak lo an chawlh hahdam hnuin Tiau lui lam pan chuan an kal leh ta ngat ngat a, ral ho chuan Tiau lui an kan hma ngei a, an lal fanu chu chhan chhuah ngei an tum a. Tiau lui an kan pui hman vaih erawh chuan an tan pawh tih ngaihna a vang hle tawh dawn a ni. Chiau lui an thlen meuh chuan an chau tawh ngei mai. Lui kamah chuan an thu ngawi hle hle mai a, zankhua a kal an ni bawk nen thenkhat phei chu an muthlu nghal lawp lawp mai a. Sawiluaia erawh chuan ral ho sul hnu chu a zawng ru deuh zak zak reng a. Chutianga a zawnna lamah chuan pawi hovin Chiau lui an rawn kaina lai chu a hmu fuh ta hlauh mai a. Hnu hma thar lam a awm em tiin a han bih kual nghal zung zung a. An kal lam. An kal lam hniak bak hmuh tur a awm loh danah ral ho chuan Tiau lui an la kan lo ni ngei tur a ni. A thiante awmna lam chu panin a thil hmuh te chu a han hrilh a, lo lam bun ngei tha a an hriat avangin ral ho lo kalna ni ngei tura an rinna laiah chuan tan hmun an siam ta zung zung a, an inpeih fel hman awr ang tihah ral ho pawh chu an rawn lang chawp chilh ve nghal mai a, an zinga pakhat chuan fal deuh tak hian hma a rawn hruai a. Midangin a hnungah an rawn zui ve bawk a, an vaiin pasarih zet an ni nghe nghe a, Saingurpuii pawh a kut phuar chungin a rawn kal ve hnak hnak a, a hmel chu pawr fap mai, a chauh hmel hle leh nghal a, Sawiluaia chuan insum har a va han ti tak em. Ral ho chuan anmahni lo changtu an awm a ni tih hre lek lo hian Thlamuan hmel tak hian an rawn kal hnai zel bawk si a, Sawiluaia te lo channa zawn an rawn thleng chiah tih ah chuan an beisei loh lam atang daihin silai a rawn puak ta thuai thuai mai le. Ral ho chuan eh pawh ti hman lovin an thal nghal hawl hawl mai a. An lo chan fuh bakah an intam hleih em bawk nen silai ri a han reh fel meuh chuan ral ho chu che leh tur awm lovin an lo let ngut hlawm mai a ni. Kaisanga chuan Lal fanu hlauh vanga lo kim ki chawi chawi mai chu va pan thuai a, a darah chuan a han khawih a. Lal fanu, tunah chuan engmah hlauh tur a awm tawh lo, i him tawh e, dam thlap hian a han ti a. Saingurpui chu a rawn hawi chhuak vat a, Kaisanga chu a han en vang vang a, a mittui a rawn hnam chiam chiam a. Kaihranga chuan a chem chu phawrhin Saingurpui kut phuarna hrui chu a han zai chat hmawk a, midang pawh chuan an lal fanu chu an rawn din hual laih laih a, Saingurpui chuan thih pawh pawisa lova amah rawn chhan chhuak tute chu a han en vang vang hlawm a. Heng mite hian a tana nun thapin an rawn chhan chhuak chu a ni tak si a le. Lal fanu a ni a, hnam chawm tlangval te lakah chuan khawih pawh thiang lo tluk hial a ngaih a ni. Sawiluaia leh Kaihranga tih loh midangte phei hi chuan an in tak ngial pawh an la rawn chuang kai ngai lo. Chuti chung chuan a tana nun thapin an rawn che chhuak duh chu a ni si a. Engte uala a lo ngaih loh hnamchawm tlangval te chu a zah ru ngawih ngawih tawh mai a ni. Sawiluaia chuan an val upa chu a han bek bawr sar sar a, Kaihranga pawh chu a bu deuh nghat nghat a. Chutah Lalfanu hnenah chuan, Lalfanu tirawh muangchangin I lo va kal hmasa teh ang, a han ti a. Saingurpui pawh chuan engmah zawt buai lovin Kaihranga chu a zui ve nghal a. Hmuh phak lo awm vel an thleng tawh ang tih chuan Sawiluai te ho chuan an hmelma te lu chu an tan sak zui nghal a. Hetia an chet lai hi hmeichhe tan chuan rapthlak tak anga a lan theih dawn avangin Sawiluaia khan thiam tak maiin an val upa hnenah khan Saingurpui chu lo va kalpui hmasa turin a hrilh ru reng a ni. An hmelma te lu an tan zawh ve leh an ruang chu Tiau luiah chuan an paih thla zui nghal a, an tih tur ang ang te an tih zawh hnu chuan Kaihranga te chu an um zui ve leh nghal a. Rei lo te ah an va um pha ve leh nghal thuai a, Kaihranga chuan Lal fanu chu zawn mai a rawt a, midang pawh chuan tha an lo ti tlang hle mai a. Lal fanu zawnna tur chu an han buatsaih nghal zung zung a, Saingurpui chu a han tang ve deuh tak nain amah a chau ve bawk nen an thu chu a pawm ve ta nge nge a. An chawl zeuh zeuh tih mai loh chu an kal ngat ngat mai a, khawdai an thlen meuh chuan zanlai a pel thuak tawh mai. Bawhhla an han cham vang vang a, chumi hnuah khua chu an lut nghal a, lal in lam chu an pan ding nghal vang vang a. An bawhhla cham thawmah khaw mipuite an lo harh a, tlangval leh pa hovin an lo hmuak a, lal fanu zawntute chu an lo chhawk nghal zung zung a, lal in lam pan chuan an inzawn chho ta mup mup mai le. Lalnu chuan a fanu him dam taka a han hmu let leh thei chu lawm avangin a mittui tla zawih zawih thei hial a ni. Lalnura chuan. Tlangau pa, nang zu kha ren miah lovin han sem zar zar teh aw, ka pasal tha te hi an dang a ro tawh ange, a han ti a. Tlangau pa chuan zu chu a han sem kual zar zar a, Lallura bawk chuan, Naktukah ral lu hi ka ai dawn a, tumah feh chhuak suh se, Tlangau pa nang va au nghal mai ta che, a han ti zui leh nghal zat a. Tlangau pa pawh chu a chhuak nghal thur a, kawtthlerah chuan a va au kual nghal zung zung a. Kaihranga chuan, Khaile, Lalpa, kan tlaiin kan puar ta bawk a, mahni in lam kan pan ve tawh ang e. Ka naute ho hian chawlh hahdam pawh an mamawh ang e, a han ti a. Lallura pawh chuan, A ni tak e tiraw, ka chelh zui lo mai ang che u. Naktukah ko kim takin ral lu kan lam dawn nia, a lo ti thuai a. Kaihranga te ho chu lal in atang chuan an inzui chhuak ta dam dam a. Lallura chuan a lo sawi tawh ang ngeiin ral lu chu a ai ta nge nge a. Hlim takin chumi ni chu an hmang a, Sawiluaia pawh tunah zet chuan pasal tha ang tak taka mite hriat a lo ni ve tain a hming pawh a thang ve hat hat ta mai. Tunah zet chuan buhseng hun a lo ni ta reng mai a, buhseng hi buh lu chuh an ti bawk thin a, lam hnai neih kumah chuan riak lovin langin buh an seng a. Lam hla neih kumah erawh chuan riakin buh an seng thin. Buh senga riak thenkhat chuan buh chil nia talh tur ar an riahpui a, an chawm thau thin. Khawthlang lamah chuan buh an seng dawnin an thlam chu buh par an lak dah khawm nan an siam hmasa a, chumi hnuah chuan buh par chu an la ta thin a ni. Buh par la tih awmzia chu empai an phur a fava an keng a, buh chu a vui bul lam deuhah an hlep a, an empaiah an vawm lut zung zung a. Chutianga buh vui bul atanga hleh chu par lak an ti thin. Khawchhak buh seng dan erawh a dang hlauh thung a, khawchhak lamah chuan buh chu a par a la lovin favahin an at a, buh kung ding chanve hnuai lam deuhah an at a, hmer khat chu a hran pahin buh hnahin an tel a, chu chu buh phal an ti thin. Chutianga an tel chu buh ah chhumna bul lam rinchhanin an tung zel thin a ni. Sawi ta mai mai ila khawchhak lamah chuan buh seng hun hi hun nuam lai tak a ni thin. Chhungkua a seng an awm tho va, a tam zawk chu an inlawm thin. Inlawm danah chuan mipa leh hmeichhia inkawp kim ngei tur a ni deuh bik. Mipa in buh an at a, hmeichhia in an tel a. Hmeichhia in mipa kalna lam apiangah an zui zel thin. Hetia hmeichhia in mipa buh seng an zui zel thin avangin buh seng thla a lo thlen chuan hmeichhe hur thla a thleng leh ta an ti fiam thu hial thin a ni. Sawiluaia te pawh a pute te chhung nen lo lamah an riak lut ve a, an riah luh tuk atangin buh an seng nghal a, Lianmawi chhang chiah Lianpari erawh chu eirawng bawltu berah an hmang thung a, midang erawh kawl a ni chhuak chhiarin an chhuak tuk tin a, Sawiluaia chu a chak bawk a, buh seng pawh a lo chak kher mai. Lianmawi chuan pen hlawk hlawk chungin a zui thin a, Sawiluaia hnenah chuan, I kaw chhungah tu lum a lut chu ni em lo maw? tiin a fiam phah hial a ni. Tiang chuan harsatna em em nei lovin buh pawh an seng zo thei thuai a. Buh an seng zawh ni chuan Sawiluaia putea chuan sakhi a kap hlauh mai a, an hlim tlang dar dar kher mai. Sakhi sa chu an zava awm ve midangte pawh an sem ve nual mai. Buh an ah zawh hnu chuan Sawiluaia leh a pute chuan thlam atanga hla lo deuh hmun zawl remchangah lei laiin hrui an siam a, lei an lai zawl ta duai mai a, an lei laih zawl chu an vaw bel leh vek a, buh vuak huna buh leh lei a inpawlh theih loh nan chutianga vaw bel chu an ni. Chutianga buh vuak an peih hnu chuan thian tha leh ngam tlak deuh te an sawm a, hlim takin buh vuak ni chu an hmang a. Buh an vuak hian buh phal khawmtu, buh vawng putu, buh vawtu an awm hrang thliah thin. Buh vawtu hi hrui ding tiin an sawi bawk thin a ni. Hmeichhe hovin buh phal an khawm a, mipa in buh vawng an pu ve thung a. Sawiluaia te ho tlangval chak thlan khawm thiauin buh chu an vaw ve thung a, hlim takin chumi ni chu an hmang a. Liankunga te chuan an beisei ruk ang ngeiin silai zawn lai mai an thar nghe nghe a, an ramhual Hualzava te chhung tih lovah chuan a thar tam ber an ni hial awm e. Sakhming lawi ang than tum chhuih thangvalan chengrang chawia hnam lenin a hrang vel e, doral zaral hmaah pawl tlak thla a de leh ruah tawh a, thlasik boruak vawt vur mai chuan sihzawl khua chu a rawn tuam leh mup mup tawh mai a. Khawlaiah chuan awm tual mai chhemin an bial laih laih thin a, zan lah chu a rei hmain thut muan ar khuan hun awm velah hi chuan naupang pawn to thawm pawh a reh diak tawh thin. Heng hun lai hi chuan silh leh fen an la nei chauhin puan chin tur tha pawh an la nei zo meuh lo va, pawnpui hi an chin deuh ber thin a ni. Nula in pasal a neih dawna a chhawm tel ngei ngei ngai pakhat chu pawnpui hi a ni. A pasal bakah fa an neih hnu pawha sin tham turin a hlai thei ang bera tah a ngai a. Hmanlai chuan chhungkua hi khum khatah an mu ho thin a, pawnpui chu an inzawn tlar put thin. Ramriah leh chhuah vanaah puan thuah atana an hman ber erawh chu puan kawp a ni thung a, lazai kawpa ban A phawk phawhraw thei ang bera tah a ni. Tui hnawih loh a nih avangin a lum tha bik a ni. Hetih lai hian Sihzawl khaw tlangval leh pa ho eng emaw zat chu chi teng tura kal an tum a. Chi hi hmanlai chuan michhe tan chuan duh tawka baia al tur leh liahmeh tur hi neih zawh a har em em a. A chhan chu tunlai angin duh duh a lei tur a awm ve lo va, sih tui an tengkhang chawp a, chu chu an chi neih theih dan awm chhun chu a ni mai. Chu chu an chi khur ber a nih miau avangin chutiang chi khur inchuh chuan khua leh khua an lo inhmu thiam lo va, an lo indo phah fo thin reng a ni. Mikhual an nei a, chi ngata bai an han hmehpui te hian induhsakna sang tak a ni thin. Sawiluaia pawh a pute nen Bukdenga leh Kaihranga te tlangval dang thahnem tak nen Bualthleng chi teng a kal an tum ve a, Bualthleng chi khur hi Awitlang ho nena ram an inchuh chin a awm, Awitlang ram chhunga awm zawk mah a ni a, amaherawh chu Awitlang hovin khua an rawn siam hma atang daih tawh khan helai hmunah hian chi an lo teng tawh thin a, a awmna lai hi a pilril em avangin Awitlang ho phei chuan an hre hauhin a rinawm loh. Chawhmeh atan leh chi tui so liam tur venna atan a tangkai avangin chhawhchhi den tam tawk tak an pai theuh va, chi tui chhuan khangna tur tawmkai bel chi thiau pawh sawm chuang teh meuh a ngaih avangin har khat vila inbawk hrang tur pawh patling 20 dawn thaw an ngai thin a, kawng pawh awm mumal lova bel rit tak tak tawmkai bel aia te lo leh mutbu leh zan nga zan ruk riah. Chawfai han phurh chu a na mai lo hle a, hei vang hian Sawiluai te pawh mi 20 zet chu an tling awm e. Chutiang chuan khua atangin rit takin an inphur chhuak a, buk chawhmeh tur bal, bete leh sarep fip tawh leh savun te chenin an inbawk chhuak a. Chuti chung chuan a rit a ritin silai an la hawl chhuak tel cheu bawk a, eng emaw thulah silai tel lova chhuah vah chu thil at thlak a nihna lai chen a awm tlat si a. Chitui altlan, Bullut, ram ar vahrit, ngaihmelh sa a sahdan leh be ai nen lama lo inphur chhuak tawk lah bo lo. Thlawhhma leh lui dunga riah buk sual an ang lo va, chawhmeh ken leh a zawn lam taihmak deuh loh chuan ka ma da riau thin. Kawrte dung leh khan remchang, mual dung leh mual se zang te zawhin an inzui thliah thliah a, tlai takah ni suk chen vela sang a la ni tiin an kal tumna hmun chu an thleng hram a. Phuahchawp tak meuh meuhin riahbuk an han sual a, an han invawm luh fel meuh chuan sava ten riahna tur an rawn zawng a, khua in a thim hnan zui ta mai a. Zanriah an eikham hnu chuan rei pawh meng lovin an mu ta thuai a. An kal hah deuh bawk a, kar lovah an hnar zui bawrh bawrh a. A tukah chuan zing atangin riahbuk chu an han sa tha hmasa te te a. Ni sawm dawn thaw mai dai hlek lova marpata chhun zan zawma tuah a ngaih avangin a thenin thing an fawm a, chumi ni ni leng deuh thaw chuan thing chu an fawm ngat ngat a. Chitui al chu mau phelin buk kawtah an la thla a. Chitui chhuan khangna tur thuk thlur thumin an han siam a, chung thuk chu har an tih chu a ni. Bel an ngah deuh bawk a, thlur khat pawh hlam hnih aia sei vekin an siam a, chung har te chu chiteng Thang te chuan an han siam ta a. Thingtuai hring chawn rual vel hlam hnih aia sei mah tur kha a dung zawngin an han kham phawt a. Thukhma lama mei a chhuah lohna turin thukhma lam tluan chuan thingtuai bawk an hem phei leh vek a. Chung an thing hem phei te chu tlak lei ban an tih chuan an zut phui leh a, tin bel chhuan rem turin thingtuai an kham leh thliah a, an thingtuai kham lang lo lekin bel an chhuan hnu chuan tlak lei ban khan an zut phui ta a, chutianga an zut phui hnu chuan a tawpa meikhu chhuahna tur bik an siamah chauh lo chuan meikhu leh mei alh a chhuak thei ta lo va, chu chu har hmasa ber chu a ni. Chu har hmasa berah chuan chi tui chu an han chhuang so ta bulh bulh mai a, chutia rei tak an chhuan tawh hnu chuan chi tui pawh a lo al ta sawt a. Chu har hmasa ber chu chi tui sawr har an ti a, an chhuanna bel pawh chu tui lum bel an ti a ni. Har hnihna chu har hmasa zawk ang chiah siamin har khatna hrul setah an siam leh a. Har chhuang kang turin a hma ang tho khan mei an tuah leh ta vut vut mai a, chi hmel a lo lan hma chuan an chhuang ta reng mai a ni. Chi teng thang te khan an en vat vat reng a, chutianga ni khat leh zan khat dawn thaw an ur hnuah an chawhna fianah chuan chi a lo kai ta that that a, chuta chi hmel lo lang tawh chu thuk thlur tawp ber har thumna ah chuan an dah lut leh ta a, chung bel te chu tlak lei. Ban an tih khan a ti chhang ten bel dar hleu hluauin an siam a, bel te rual vel thing tum thing tum hi a hmawr lam an sat bial a, a hmawr an sah bial lamah chuan tlak lei ban bawk khan an zut ta a. Hlum a lo hil that deuh hnuin an han phawng ta a, bel dar hliau hluau, chi fun hnih khat lek lek tih khang theihna tawk vel a lo ni ta a ni. Har hnihna a chi hmel lo lang that that tawh kha har thumna a bel te chhuan tlar thluai maiah chuan an han suan lut leh ta zung zung mai a, har hmasa te ang tho khan main an han ur leh a, chi rawn khang tur chu a rawn phul ta siah siah mai a, a phul liam tur ven nan an chhawhchhi den sa pai khan an han theh zeuh zeuh a, a phai leh mai thin. Tichuan rei lo te ah chi khawn a lo chang ta mai thin a ni. Chi chu nem taka a la nih laiin chi hmai i hnawih ang an ti a, bel chhunga chi chu rawn tangin an zu huih mam a, nem nem per theih a la nih laiin bel atangin an la chhuak a, chaw fun angin hnah thialin an fun a, chi rap an tihah chuan an rep char an rep char ta thin a ni. Chutianga chi chi tui vawi khat chhuang khang tur ringawt pawh chuan ni khat leh zan khat mar pat a, mei tuah a ngai a, chuvangin thing tuah tur put khawm ngawt pawh chu hnapui a tling a, vawi khat riah luhah hian vawi nga vawi ruk lai chhuan khang a ngai thin si a, hnam na mai lo tak a ni. Chhuna thawk tur leh zana thawk tur an insiam a, chuti lo zawng an chau lutuk palh ang tih an hlau a ni. Zan khat chu zanriah an ei kham hlimin a then buk chhungah an tlu zal a, thenkhatin mei an vil thung a, an zinga tlangval pakhat Khuanghluma chu khup tunga mu chungin vaibel a zu hlat hlat a, chutih lai tak chuan keipui hrawl zet mai hi a rawn lang thut a. Khuanghluma khupah chuan sehin a tlanpui ta a, Khuanghluma chuan, Min chhan ru, sakeiin min seh e, tiin a rawn au vawn vawn a. Chu veleh Sawiluaia chuan thing thunung nen a um ve ta chuk chuk mai a. Midangin silai nen an rawn zui ve nghal a, Sawiluaia chuan a thing thunung ken lai chuan keipui chu a han nawr ṭek chhuai mai a, keipui chuan a miseh chu thlahin a huk nghal tuar a. Midang an rawn thleng a, sakei chu an kap hlum ta a ni. Khuanghluma chu an zawn chho a, a hliam te chu an thiam dan ang angin an enkawl zui nghal a. Sakei hi a ngho bung tawh a lo ni hlauh a, chuti chu ni lo se chuan a khup ruh chu a seh sawm buaih ngei ang le. Upa te chuan ram palai lenga riahna a khup tunga mut leh hnar thlurh thlurh chu sapuiin an la duh bik an lo ti ve reng a ni. Bungsawm pathumna a tawp ta e.